Mal som na tai phim thlir tu te chi mai vek ule an hmalama tuipui sen zau tak mai a awma an hnung lama faro sipai rual ten ron uma faro tolai lir indomi zaruk chuang le ai gupta ram chhunga tolai lir zong zong nen khan a ron umani chutiang chuan Israel fa te kha no pang nau noi nen an ni a an tam bok si a an hnung lam le an hmalama thi na in a kar che ani chulai kara chuan an vui an hlau thawng a pathian in a kal san tawh ni in an ngai a osia hnen a thalera thitur hian tidem hruai chhuah ai gupta rama ha thlan a awm lo wanga mi an ti a ti khan bosia chunga bonlung oi lo a an beidong em em ani pathian kha a chetlai an ti a pathian kha rol lang har an ti a chan chuana kha om thei to lo ni in an ngai a mihring ngai a chuan pathian kha atlai to ni in alang reng ani tin ranga chak milim ma khan sadrakate mesakate abednago te kha an thing thit ve du lo wangin lal khan meipuya paiturin thu a pe a ta chuan wai tak main kan pathian chuan min chan chuak thei ni an ti ni lal kha thin rim em em mai a an phuar beta meipui kha let sarin an ti sa a ta chuan meipuya chuan an pailut ta an pathian chuan a chan chuak lo ni in a lang ta meipuya an pailut to sia pathian chu aron lang hara atlai ni in a langa helai a po hian tumka chu isu le jetir te kha an huwa tak main zaira in lama an kala an kal chan chu zaira fandu kha dam lowa na em em ma ta chuan ti dam turin ron ko ani kha chuten kal lai chuan mi an ron tlana zual ko an lo ni a zaira fandu chu a thi to thu a ron hrila kalboi to lo tur khani so kha an ron gen ani an tlai ta ni in langa a chan chu an fanu do pang kal chan per kha a boral thu an ron hril miau ani khalai a khan khang chan chin kha khata hana top mai lo ani ti ero chu kan hria a in en non le don ten khalai a khan le Israel fa ta kha hnung nam le hmalama thi nei na hol beta an mang angani khate mosian ne na an ana mosian an khum khan mosian ting nge chan kan ti chuan hlau su ngoi hle ula lo ngai chang ro ti ni ta chuan nge lo thlen ta tuipui sen kha a vot chata kong pui zau tak me lo in siama atlai to ni an hriat pathian khan a hum taka na ron thoka him takin an vain tuipui sen khan kana faro si paite ro chu an vain tuipui a khan an tlalung ani ti kan hriani le satrak le mesak le apet na go te kha pathian ya chan chuak thei a chan chu an po an ring ani meipui sataka khan an pailut ta sia tai ta ni khan kan hria pathian kha ron chelon ta lo ni na lang ani amai ro chu nge lo thleng na ti chuan satraka misaka le abednago te kha pathian chuan meipui a khan lo ngak zo kani tro avan ro pui em mihring te ngai tu na le ramrot na ani lo ani ka ngai tu phak bak ani mihring te kan bei ton ton huwa pathian ne lo che a meirim po nam lovin himpian in an chuak ani kha pathian ro pui na satakin na lang ani hun taka pathian kha aron che kan ti theiang khalai a po khan zaira fandu chungchang a po khan a fandu dam lo thi to thu an ron thril khan isuan in tinge zaira ne na soi hlau su atir thamon ani mo a in lam khan lapana isu khalakal lui ngat ngata in an va thlen chuan no pang che no pang thi chuan va mu a chandam tu onem le zaidam tak mai chuan a kai thowa alo nung le ta ni khata han thil makro pui tak mai pathian ro pui zian mu pha mi te ni so krista kha an rin pha bu ani mihring te ngai chuan a boral to a be se yom to lo isu kha thleng man lo atlai ani amai ro chu dalpa chuan hun taka thil ti theina lan tira hun taka a cheya mi thi kha kai thole ani lazara chungchang a po khan han ngai to daila isu kha bethani khuan thlen khan lazara thina pon ni li lai liam to ni mare te unaw khan
tlai an vati don em tro helai a po hian o chanchin kan chial zel chuan Bible a mithikai tho zinga po mithikai tho hi aro pui ni mo chumi zinga po aro pui ber mai chanchin kan nei phai theita a lazara kha thana tang aron thole a Isu Krista o shet khan dam takin ron thole ni pathian ro pui zia khamini po khan lang chian em em a lalpa chuan a hun ti a thil ti theina lan tira a hun ti a thlenga a hun ti a thil ro pui mi te ne na ati a kan tharau nu na po hian a sualin min han bo beta kan thowa kan thule thina etika ange lalpa nen hian in po na tak tak in kum kai na that tak che thei to lo ka nei theyang te ka tharau nun hi nget taka adin theyang tin kan ngai tu avena sa thinang kan thule thina kan be se angin pathian nen kan in tok lowa po kan be se angin kin kan chunga thil lo thleng lo thian ni misual pakhat khotlang pon an ngai thei lo an nin em ruk mang suam mang pakhat khan Isu Krista kha alo ral khat hriat ve a Isu Krista kha amamu ani ti a in hri a ama chuan ti thei nei lowa sualam kong a zo zela Isu anena mi mal taka hanin tona han ti dun na le ar samna te han thlen ta kha adu amai ro chu hun kha an nei thei lo ni ka ti hun tra kha chuta chuan van doi thak takin ti teng an mana dan ma an han dinga dan angin an hrema misual cross a khen be tur ani ta ni cross a han khen be khan a be dongin nun thar neya sual te sima pa ngai taka thamo ta hanun le te po kha acha ka ngamar zu khang zong ka cross a han khen be kha chuan ti nge na om to lo ni ti hringe yang khala ya khan mishing te be sei lo le shit thiam phak ba ke nge lo thleng akia ma amamo em alo be sei ruk thin Nazareth Isu Krista kha an khem bet ve ni sandam tu nen ai to kha khamini khan be sei na lo bom pe ka ni a tuan nun na Isu na tiama van rama akia ngal om ve tur thu khamini khan a hrilani kha chutiang chung an tharau nuna te pathian lama te thang hlei thei lovin thule thin om mai la beidong lovila pathian hne na dil rangila kan be sei na te chok nung rangila ahun taka pathian chuan athil ti theina aron lan tir don ani kan nuna har sabna tak kan to kanga trong trai kan dil te po voin thlenga kan dil la chan lo te po omang kan har sabna te chu chin fel dan tu rom to lo ni e te po na langanga kan thil ti engkima lo chamna beidon na lo thleng zel te po ni mai thaya hen kan har sanna kan nat na te mihring fin na le thiam na mangan en chuan ti nge na om to lo mo kan tlai to ani thei amai ro chu khang chanchin kan soi sang manga lang chiang chu mihring te ti thei ba pi la mai pathian lo che a pathian chuan hun taka mihring te ta na tha thei turang parin ron rel thin ni achan chu ani chu hun gi chunga thu nei tu ni a lele van siam tu ni a engkim chunga ro rel tu ni a abul le a top alpha le omega ni a mihring te sana le pathian sana hi loin ang lo ni chu bang chuan kan har sabna engkima kan dil na kan thlen engkima pathiana hian beidong loila mihring te ngain tlai to in lang ma se ahun taka pathian ron che don ani kan ril ru kan thinlung zong in ama in ngatila ani chuan ahun na tia kan tan thil ro pui min la ti sak dona a tha theyang perin thil hi aron hel chho pui don ani